chỉ bay vek ule zo sam picture YouTube channel ka lo lom vek ka cheu voina chuan in some movie kan en howanga he movie hi kum sang ni song panga achuak ni in IMDb rating 8.2 pu phangatani hun khoral lovina movie lutna lango a movie in tan tira hian Vijay Salgon karale chung ko ten hlim takin hun mang me kan ni ti alo langa Vijay hena fanu pani anaya a uzok hi anju ni in a te zok hi anu ani anu pui ming chu Nandini ania Vijay hian TV cable business arana atuk chuan hi Martin Patea restaurant a itlang pui thin he restaurant epchia hian police station a omawangin police ten en chuanin anel po ani nel vio Vijay te chung ko chu panajia anzina duam pon til he mai hetan omlai hian afanu uzo anju chuanin nature ke makaladila Vijay po chuna lo phal maya anjui chu nature ke ma chuna kalta a ke ma chun tlangwal hok lak tak tak le mei cha ho ve tak tak anoma ma se anjui chuan a hel ram thin a hun man na chuanin ngai event tu riau mai hi anaya chupa chu anjui nun pumpui hi ala thlak danam sak don ani anjui chu tluang taka in a thlen le nu chuanin sema anti mai tlangwal pakhat hi anjui tina chuna lo kala anjui chuanin nature ke ma tlangwal om thadu lo zet khani ti alo hrenga la ke man omai khan sema hian anjui in bual live video lo lak ruk saka chu mi mang chuanin blackmail atum mani sema chuanin zandar som pakhata an in hnung lama in mu puya aron soma anjui chuanin sema soyangin zandar som pakhata chuanin an in hnung lama chuanin avakala ma se ama chawakal lovin anu a hruaitela anu fa chuanin sema chu video delete turin an ngen chiama an ngen na lama anin nem deuh sok soka anjui chuanin sema phone chu vuak chhiat atuma ma se avasual ta sema zok chu avapal ta hlau maya chople chilin a thingha lani a thinrip em awang chuanin a phone po chu avo chenghal veka ma se atum lo do mai thila thleng si atuk zinga chuanin Vijay chu ina alo honga anupui fanau te trap a mu chuanin angai a thalawa chuata 20 cent far a mu boka Vijay chuan angai tu da samai khoi ange ruang hi thu ru kang Vijay hian crime lampang hi a en sa thai hle maya anupui le a fanau te hian huat na awang ni mi lovin van roi thlak takin tualan that pal ania chu wangin a chung te chu a chan hi man ngai don ani reilo te a police te chu in an ron chui thuai dona chu wang chuanin fin fiat na te chu ti bo turin anupui fanau te chu a hril ngala heta antifin box alak hianin seva phone sim card a hmua alata anupui le a fanu te chu an hlau ema Vijay chuanin kalo hole ma chu tu ma in kongka hi hong suang cheu ti in chu a thua santa a Vijay chuan tu ma mu lovin sema card cha bi chu ala a honga ma se hemilai hianin sub inspector gaiton dia chuanin alo mukhera alut lai chu lo mu man ani Vijayan kara khal chu lai hianin sa kho in khong pui voini la top tur chu alo langa Vijay chuanin chu poster chu a en wanga chu minua chuanin phone thar leiturin dora chuanin aluta dor nei tu pa chu sim card akut ngei na thun tira akut ngei chuan engkim ati tir vek ani chu minua chuanin phone chu tinungin buani tuama motor mun taka kal tura chana pomkaya sema kar po chu tuya chon piltirin athukurua ai ngai ta kara thuruk zo chuanin Vijay chu office akala assistant hena chuanin naktuwa kan chung ko in panaji a sasang khong pugya kan kaldon ti in asila in wa thlen chuanin sema hi misatlia mai nilovin Goa Inspector General of Police Mera Dusmuk ihapa ani ti an thchuaka ma se Vijay chu nui maya achung te den sanria anai hawa Vijay adui melan mu chuani an puile afanu te chuanin sema chanchin an zota Vijay chuanin sema khating tlangwal ti vel mai khachu ka hlo hrer to hleinem voina tang chuanin thil engma thlenglo ang me in kanom turani kan hlau thon na ngei hi kan mel malian perani ti na hrila Vijay lo ngai to lok to ang chuanin an chung ko chuanin panaji a satsanga chuanin an kalta a
satsang chu alo top to a bungrua te pawh chu an lo seng fel mek ani chuti chung chuan Vijaya chuanin a chhung te chu a hmunah chuan luta thutlat turin a ti a nuam takin khawpui chhunga a len puia a chung ten henah police te zawh na chan dan tur le police ten dawt soin min zawt fiamah se in thu soya in chiang tlat tur ani ti in a hril sau sawa a chung te chu paichia mai an ni awang chuanin an tuar chuak zo lawang ti Vijaya chuanin a hlau hle ani police te chuanin a chui na an tanta a IG Mera Desmukhi pawh chu alo in rol ta a Mera I chuanin a phapakar chu a hmu chuak ngala a phapa chungah chuan thil poi tak a thleng ani ti a hrethiam ngal chui zui zel na chuanin sem hi Vijaya te in vela hmuh hun ber ani ti an hria a sub inspector gaiton te a point kar eng chunga Vijaya thu a hmuh thu a soi boka ma se fin fian a mu mal a nei lo police te chuanin an zui zirna skula zawna an va zawta an zui chuanin hlau me lovin a lo changa October ni khanin ka chung te nen panaji a satsang a kan hun kan manga October ni thuma kan lo ho ti in a chang zar thai ani police te chuan Vijaya ina vakalin zawna an va zawt le a ma se fin fian a eng ma an mu zo chuang lo IG Merai chuanin Vijaya te mi biak to zong hotel ngak tu bus ticket hral tu restaurant mi te engtin nge October ni a Vijay te chung kwa hi an lo hriat chian em vek thei ti chu angai tu nama sa ani thakhat aliam to chung po in an la hravek thei maya Merai chuanin Vijay hian fin fian na witness tur te chu alo plan der ani ti a hrethiam ngal veka Merai chuan a pasal hnaina theory a hril fi a Vijay hian October ni thum khan semakar he thukrua panajia vaklin October ni le ti thuma om ang in mun hranga mun awa manga atak taka chuanin a chung te hi October ni li le ninga adai a hroe ni ma se mi hrang hne na October ni khan kan local tiro tin zot na zot pawa midang hriat na chu a hruai peng man vekani ti in soya sema hi engang mi chi ange ani eng ang taka fing nge ani engang ruam hon na nge nei ti chu hriat thiam har an ti hle maya athil local puidan chu fing an ti a an mani local khal vek thei chu thiam an ti hle ani ma se engtin ge man la kang tia an buaya chu an soi ho me kani Vijay te chung ko churin hlel ber ni ma se a fin na tura police te chu local khal vek awang chuanin Merai chuanin lukle zuala thi thai turin a team te chu a hriat tir ngala Merai chuanin rotna anei phalna lama salova Vijay te chung ko hi man top mai lawin ring man lo tura siam adu ani Vijay chuanin thu hre tu di thei om zong te chu an ril ru alo suk sak vek to awang chuanin Vijay in rin lo lai alati mai ngai tu chungin hunan mang meka chutan thu thluk na masaber chu Vijay te chung ko hi anin rin lo laia an ro man lok lo ang taka che thuta vaman ani IG Merai chuanin Vijay te chung ko chu phalna po lama salovin kot phalna pia lama amanta a chil ta chiam maya Vijay te chu an ngoi tlata ma se an fanu anui chu an ti thaida sat em awang chuanin a hlau ta a sema an phum na chu an huan chunga ni ti a soita a police te chuan huan chung chu an lai ta ma se sema ruang ni lovin ui ruang an lai chuaka police te le Vijay chung te chu hlau thon nei an khata Vijay hian police ten a huan chu an chui don ani ti a hreloka sema ruang chu mun danga alo da son dai to ni police ten dan lo angin thilan ti in Vijay chu azual kawa mi puite chuanin police hote chu an chil ta a buaina a chuaka IG Merai po chu na a ban san ta ni he an thil tia wang hen police te chuanin dem an hlo hle a chanchin buwa te chuak chuaya Vijay te chung ko chu an la him hri e an huwa chuanin IG Merai le apasal chuanin Vijay chu thuruk zot fia turin an va muwa khoya nge ka phapa tin an zot chota Vijay chuanin hiam lo in chan tir tak chung si in ti hian thon thum mang ya chang ta a
kan chung kwa hlim taka kan om line mi khual local a oma chu mi khual chunga chuanin van ruai thla takin chiat na a thleng ta a kan liam tir ta ni ti in merai chu a tap ta sema ruang chu khoi ange Vijay chuna thuruk ta kang le Vijay chu police chuanin an ko le a aming ziak turin police station a chuna vakala police thar pakhat chuanin sema ruang ka bu ma chuan nang hi ka thla thlam don lo che tin a lo soya Vijay ve thung chuanin he police station hi a om chung chu ke hi min khoi thei ngai lawang tin lo chang ve ta ni Vijay hianin sema ruang chu police station waya hianin a phuma kha thina a thlen lai khanin police station hi sak that me ka ni a chu rem changa mangin a hnuaya a phuma si mena chhun nan ani to ani